Jing yo chu mei chimel chale du tak ni in kum ni liam ta khan pasalatan chung ko hausa tak fapa adu em mai shen yan chu anaya ma se khang ani nei hun chung khan shen yan ero in a pe helin a naya a chadu lawa mutpui po ala mutpui heklawa zana chuan a pasal ngakin nal takin mu thei mai tur chuan alo nga ka mase anom puite chuan alo tlai don thu soin mu ma mai turin an lo shil thunga jing ya chu anwal hle a mu tura ain bo sai lai vel chuan motor thom sha in a pasal shen yan motor nge ani a phur em alo ngakin shen yan po identify zuya jing ya we ro azak le deu si a inbol na hmuna changa kalsuna tumlai tak chuan kongka ron in hongin shenyan ngei moi chu a ron langa jingyo chu phuzokin a taksa phiar fate chu melin a ril ru chu a boy hle a shenyan chuan nil omlem lo tak hian lo bia in enge amamoti alo zota jingyo chuan zak tak chungin kumhni lai an chen dun nuwa po ala khoi ho lo nen chumi zan chu nupa ni na dik tak nei ngei turin ma ni in ti hwai sen chop chuan a thom no hak moi tak te chu an ko mu a ma se shenya ne ro angai te bokin nga tan ma ngai lo ang mai hian Mrs. Shen ni na bak eng ma pek the anei lo thu shilin a thom no hak ang po chu ha to lo turin a shila amut na lama le tura shilin ani po akal son zui da ya jing yo yin anu le pa pian cham lum na a kal dun puya asom tur po soina hun anei talaw ju chung ko chen na lama po hlim taka hun mangin jing ya po ama te chuan nuam ti lo takin avakal ve a anu shon lau juli chuan lo mu ma saberin ama te ya akal chu alo chong el ngal le a api po chuan ron mu zuin alung oilo na mit meng chu hairwala ni law ju chung kwa chu an laka chuan ret heya nga yin an ngai poimo tok lawa jing yo pasal te chu apu a thin rim hle jing ya unaw nu ju jen po lawin ro thwa yin shen yan thiam lo ni lawin jing yo zo ka ni arin thu in thiam takin a unaw nu laka chuan thu a her kwala ju jing yo pa Mr. Ju po chu lo in rolin inneih arem ti lo lai po in anu Mrs. Ju in anor lui tla thu alo soi ve lai ro in jing ya chuan anu wang ni loin ama du thlan na ani thu alo shil maka hun liam to ngai to le tin chum khat medical school la a in zia tlin thei lo chumin anzir tir tu chuan na sat takin a hawa in thiam lo taka omlai chuan shenyan churon langin jingya chuan ama po chu ala shengai lawa ma se shenya ni ro in arun chan thunga mark ringo chu thilpoi mo berni lo thu le zirna chu engki ma ma so na nei dan ani thu ron shilin askore lo boy em anzir tir tu nu po chu angoi ngala tun huna party an nei na a jingya an lo hau mek lai chuan kongkala ma changa thom ron omin shenyan chuan an naw te thil pek tam tak ron ken tirin akal theilo awanga thupa choina te po arun soi thapa chung thil pek zo sai hlu tham takan han mu meu chuan an pi ber Mrs. Ju po a hlim ta hle a ju jen le anu te ro chutia jingyo in api la kamar kan score ta vele ro chu an lo ngai thei vak lawa achunga enge motak ti tumin rahman na an siam zui ta ngal damdoi manga jingya chu shai ruya padang ne na mudun tir chu an tum berani jingya churon lang le in ruiti sha zat hian akal ngil thei to meu lawa a omna lai po chu sha chiang lo taka lu chu hai moi moi in room pakhata ammu a taksa a danglam nan na sa takhlenga wang chuan lumti in a boy hle chuta kongka churon in hongin ama ang che a roi mi pa pakhat ron lut ve boka jingya mo renga ron mu chuan in sum na tla cham takin aron bo ta rak maya jingya chuan a thim em awangin tunge ani a she theilaw theilawin lo chang ve ma se rei chu a dai bik lawa a taksa ten an phat san miau si a mi pa mut pui chu a pasale shenya na nge ani ti ero sha se loma wangin anui zok ngei mai thei ani
darkar khatnuwa chuan jingya churon harin shenian hmel pawh en lem lo chuan mani in thiam lo nana sa tak nen chuan room chu a chhuah san ngala elevator a luh dawn chuan rawn chhuak ve mek nula pakhat nen in su in a hman lawka thil thleng awanga zalna in a tuam mup mup awang chuan a hmel pawh en lowa ngaidam dilin a kalsan le ta ngala chu nu ero in jingya hmel a hmu chuan makti taka meng kawkin shenian a hre chhuak zawka chu nu chu shenian ngai zawng ve em tu suming yu ni in chu zan chuan shenian hun hman pui ve ngei tumin damdawiin alo hrai rui hi alo ni a thil thleng vel a hmu chuan hlau thawk takin shenian awmna room lam chu a pan ta ngala khuma saruak a shenian lo mu renga hmu chuan a ril ru chu a buai kher mai e chuta a har lo ti a hre bawk nen chu zanna a awmpui anga lem changzui turin a thawmhnaw chu phelin shenian kiangah chuan a in tholh ve ngal zat jingya pawh thin ur taka a pa te in lam panin a nu hron le a fanu ju jen te lo in be mek lam chu a pan ding zuia chumi te pahnih pawhin an ra hman angin thil a kala ngem ti ngai twa in an ril ru chu alo buai ve lai taka ni boka jingya chuan an bulawa thlen chuan thin rim takin a an khum ve ta phiar phiara hlo renga nei to bik lo jujen chuan lo chang ve deuh ma se jingya chuan an thil ti chu apa a hril ni vai chuan an tan a that lo tur thuwa a vota ka ero angoi mi a jingya kalson thleng chuan soile tur po an shelo jingya akal yam ta tia ero pilawi chuan a fanu hnena chuan engkim adik vek mayang ti in jingya taksa a chin chian a awmte kha an chena sa hle an yang ti in rang takin an mi roi pa betur chuan a phone chu a phor ta ngala an chaw zong zong chu ril runa taka jingya chuan lo ngai thla in a fa biak pa in an nula soi hmu zo lo thu alo soi lai te chuan pilawi te nu fa chu a thawng hle a an ni chu room dik lawa akal ti na em ni ti in an ril ru ha hle jingya po anin lama kirin shawara nei zuya baju ma chuan ril runa taka chap zoi zoin a thiang hlimna a pasal ta na alo khek ve ngat ngat chu mishing a hmel shat po ni lo laka a hlo ta der mai si a zakin sheumati zia chu thu mai soipon a fia zo kher lawang amut na hmuna thlen chuan in thiam lo na nen hun mangin a chap reng maya atan chuan hun har sa takani atuka chuan rai lo na damdoi chu a eita a chhut khom na room sofa chuan mu hil suin a har le meu chuan a pia lok tu verbula a pasal lo ding reng chu a hmu ngala rang takin in siam rem zui ngal shenian poron hoin jingya chuan alo va ho ma ve ti in thatak chuan in sangmar cheu chungin alo bia a shenian po in an nula ten anom sam lo thu an soi thu shilin angai to dewa wanga ni thu chu a zep lo mase a hnu loka adam doi jingya engei churun lek chhuakin in hum ru le nel om lo tak chuan eng thil nge ti in ron zo ta ngala jingya chu in soi fia ngai na a shelo a mi tui chu atling pama shenian la in ngoi run chungin a mel kur thunga a taksa a zan lama an che da hnu ma lang ruak te chuan thin rim taka in hum ru tirin a ril ru chu an ve hle thiam le thiam lawa in soifia jingya in a tum lai chuan shenian chuan lo pot cha thwain kumhni chung anin nei to a alaka mo phurna hlen turin engma chet ala lawa chuwang chuan ama po dem the ni bik lo thu chu a soi tamaya ama ero chu mei chite nom takani thu shilin an chung ko tan chuan adin hmuna dinero a phu to haulo ti a shil thunga jingya chuan mi tui luang zoi zoi hian in chen alu emni ti in a sota ril runa tak chung chuan khang anin nei hun chung te khan alaka ril rudang apu ve reng reng em ti sotin tlem talin a ril ru alwa ve chi nem ti chu a zo ta roya shenian chuan alaka ril ru ape ve ti chu a hai bik law mase a soi chwa don lai tak chuan damdoi bom bok kha mule in chu chuan a chong chuak mai to tur chu adanga chu tianga poimo to lo thu a shil ta zoka
chuan midang hnena pawh ama chuan hrilhfiah tura hrilin nihnih chhungin alo yarin inchenna vel alo tih fel vek tur thu a hrilh hnuah a kalsan ta ngal ringya chu hriawm ti ngawih ngawih a indawm kunin atan chuan mangchhia ang mai ani a hrianyan tawng kam tin te khan a vilh ngawt ngawt mai si a ṭhiah nu king chu bia in inhmuh puiah sawma inbun ruahna a mamawh ve em ani king chuan hun a nei tam lo hle a hna thawh hma awl a nei tur thu hrilin hmutur a kal mai turin a hrila ringya pawh rang takin a kal ta ngal king nen chuan inhmuh in mahse thu taka soipui hma ho chuan a hotu te lama tangin call a dawn tak awang chuan rang takin interview an neihna tur lamah chuan a luh sana ngai le a ringya pawh haw zawk mai a tum zui mahse car a hawn hma deuh chuan a piah lawk a motor rawn ding chu enin a chhung atangin hrianyan ngaimai chu pangpar bawr nalh zet kengin a rawn chhuak ta mai a piah lawkah ringya ding chu a rawn hmu ve lem lo ringya erawh mak tih luatah a thil ken lai pawh hre chang tawh loin a thlau top thunga hrianyan chu zawi lutin zooming you interview na a tel ve chu ava hmu a reporter te ho pawhin an inkawp ngeih ngaiin an lo fiam ve na sa hle ringya erawh ril run a ngawih ngawhin kel khatah alo tap thunga in thlakna room lam an pan hnu chuan ringya chu biak ngei tumin a pan ve ngala mahse kawngka hawn hma a an thusawi a hriat awang chuan a tawp chawt thung chuta thil chiang em chu in then chung chang kha alo sawi vek tawh ti le a zan hmasa lama thil thleng an sawi chu ani hrianyan ngei pawhin mawh phurhna a lak ngei tur thu lo sawiin engkim a tih fel hnuah mengyu nen bul ṭan ṭha chu a tum dan le a muh phurhna niin a ngai bawk ringya pawh insuk man loin a rawn hawng ta thuaya mitui tlingpam le ril runa tih hriat lutuka hrianyan chu mel ngawt ngawtin hrianyan te pawh rang takin an lo ding chhuak ve ngal mengyu chu in la fel tak hian a fala an in biak theih nan a kalsan ta bawka in hau lo turin an hrilh hran bawka ngei awm ve tak ani mengyu chhuar rual chuan ringya chuan hrianyan chu chiang lutuka melin phasan tu chu ama chau ni loin ani pawh ani ve reng thu chu a sawi ve ta hme a chu mai ni lo a tuar tu ang hiala ama chu in chhuah in mengyu nen an in nei theih nan chu tiang tia chuan a puh ve ta thung hrianyan pawh chuan atan mengyu alo awm tawh bawk nen chutia phasan mai a tum der lowa in then an ngai thu sawi le in an in nei chan pawh hmangaih na wang ani lo tih an chian dun viau thu a hril ve ngala mahse ringya chu tlawm mai a tum bik lo an ni pahnih in nuam tawla a laka an thil tih hret chang lo leka an nawm ai chuan tih hriawm chu a tum ru ve hle a then dawn lo thu chu a sawi ta hmak thin rim thin lung ke chhebawk si chuan kalsanin a nga fan chuan hrianyan thinlung pawh ala hne theih kha ala bei sei ve fan thina mahse tuna erawh a hriat chhuah tak chu a nei theih lo na chan ber bawk chu hmeichhe dang ta alo ni reng si tih chu ani ṭa lo tum mahse thinlung a nat hi chuan insum a har ema ani pawh chu a insum thei ta bik lo ni thum hnuah chuan ringya chu a medical school lamah kal le tawh in experiment neiin ani lenga a zawh hnu lawk chuan zooming yu chu rawn lang ve hlawlin ringya chuan an in hmel hle in belawk turin a rawn sawma ringya chuan hun a nei lo thu in a lo chang ve hmak nangin a rei lawang ti in a nawr lui deuh tlata ringya pawh a kal ve ta nge an thut dun hnu te chuan an in hlat hle a tua mama chu zam hmel an pu lo mengyu chuan bul ṭan hmasa in hrianyan nen an chen chin chu zak map lo hian a hrila a laka mawh phurhna lak ngei a duh thu te nen chu tiang lam deuh hlir soipuin ringya chu then mai turin a hrila ringya la in chu tiang mai in hne tir alo tum lo na sa mengyu bawk chuan atan chuan ani aya a hmasak fe thu te hrilin hrianyan nen an in zawm na chu nawr nan tak hman a tuma ringya la lo duai duh bik thak loin atan a hmasa ber emaw hmasa ber lo emaw dan hma a anupui ani thu chu alo hrilh hmasa hmaka
masak lam ai chuan thil poimo zo ka ni thu chu a hrilh ve ta mak shanian nin anin zom na po ama ming that nan bak man atum lo ti a hre ve ka ra ngatan ma angai du ho lawa chutia anin hniala chuan shanian chuan jingya chu aron ko le ta nga la jingya chuan nuam ti mel tak hian a pasalin alo kol thu soin loudspeaker chu an on nge ya pa a ti in a kau zui bok shanian chuan in pui lama an kal hun tur ani thu ron soin jingya chuan school lama ala om thu alo shila lamai tura phur taka shelin phone chu ada zui maka mengyo thin rem taka lawin hum ru chu melin akal sanangai to si a adu du in adu chen chen om tura shelin poisa do kana ada sewa phur takin akal san tadai ama to ka angai om ve hle kota shanian alo nga na athlen chuan nui sang hian motora lu ngal mai atuma shanian chuan lo dang vatin jingya ina mel chuan pa atia kau to lo turin a shila jingya la chuan ole lo ti ol sam the nin motora alut ngal shanian te in puyan thlen chuan apu chuan alo lom hle a jingya chu adwat em bok shanian chuan a en kol cha empty te lo zo thwai thwain jingya chuan shanian an mel le te te nuwa a en kol tha thu alo soya ma se an zinga lo thu ve reng pug feni chuan an om sang ti thoma sha thu soin apu in chu thu a hre cha chu a mela dur ngal khupa kumni lai ani nei nuwa po fa an la nei lo na chana ni ang ti ya a soile phei chuan alung oi lo zwal hle thau chuak ngalin thin rem tak hian shanian chu a room lama a fala in biak nei pui turin a shwai ta ngal pushe na chuan atu pahne na chuan jingya nen an chen chin chu zo tin thatta ka en kol turin a shila anin nei chan po chiang taka shil non le in jingya nu in anun na a chana wanga aru let ve theidan tura thutia mani miau wangin chuti maya jingya a chen mai chu a rem ti don lo ti a soya shanian chuan hnial ve tu ma se apo chuan jingya nen fa an nei nuwa chau a thil nei zong zong chu a hminga ada tur thu a shila jingya a chen ani ero chuan a ro lo tu tur chu angai to that le tur thu shilin thu dang engma angai thadu to lawa shanian chu an ra na tur roma chuan thin rim takalutin jingya le khabulo cher mek chu a le khabu chu lak sakin a paisan ngala chung thil zong zong te tuwa chuan nga yin piwi ne na an chung chang shil tuwa nen jingya la lo lung oi lo ve bok am ang thawin piwi angai na bik lo thu alo shil ve maka shanian chuan du tok mai atum lo a ro khom tur a nei theinan chuan jingya man po chu apoi ti talawa khoi tuma anor ta ka chuan jingyo chu alo in dang vat shanian la in anor lui ve zel boka khuma chuan anin nor ngat ngata jingya chuan chap chunga tilo sham tura ngen mol molin amang ang ta hle a chuta shanian chuan sha chwa zoka nei khaza na me chengin na orol nge kha rang taka in la shangin a thozui nga la chap to lo tura shilin anin chen ma chu a pasal ani reng thule mi pa nen in nei boi to lo tura shilin puan danga la a chhuata mutna asiam zui ta ngal atuk zing an tho chuan apu chuan alo mel dun na sa hle a shanian ron in dom thla chau mel tak te chu enin engi mo athleng nge ya alo ngai dokan an kil ma chuan shanian chuan mengyu hne na changin breakfast ai puya somna adonga jingya po message chu alo mu ve le pek shanian chuan apu hne na company thlen thwaya ngai thu chuan lam siamin traffic azam bok nen breakfast ai lawa kalmai atuma apu ero chuan alo phal o zong lo eng angpon hnial ma se jingya la in chim om chwa in alo la pui zuya tok chuan e zuwa te chuan jingya po a school lama thla angai thu te shilin shanian chuan motor a nei ve reng thu alo soi maka jingya la in pa a chia a workshop a ka da dai ti the ngilem ni alo la ti le then zuya shanian tan po hnial ngai na om ta lawa akil vele tange nge a ban huna po lam le thlap tura apu chuan shilin shanian po in a hnial ta lawa school lampana
jingya ne nan tan lai chuan hrian chuan jingya chu a che dana chuan alawm lo hle ti a hrila pa ati pawh chuan ko to lo tur a hril nawn le in dawh thei chin a nei thu chiang takin a hril nawn bawk a jingya chuan chhan pawh a chhang tha peih lo ban hun a erawh lam le ngei turin a hrila hrian chuan taxi lamai turin lo hrilh mahse jingya chuan ani chuan a pu bia a motor tir mai tura ati dawn thu a sawi le peka hrian pawh chuan nin hmel tak a lo melin peilo eng ang mahse a lam le ngei chu a ngai dawn a nupui chim awm le naupang chhia zet chuan a chhai buai ve hle dawn a nih hmel.